Kau zawm mi. Aw a no hello chuan ka rawh. Aw lal robot a lal robot a lal robot a tha tha hlep e an lo kit alawm robot a kha umm phun chawng umm phun chawng veteran te pawh an tha rep rep hle mai kha lal chhuana te Zion Lalramlua Chanmari West tlangval te umm hei helai hian number 8 khu aw Zion Lalramlua Mizoram University tan te Mizoram tan te vawi tam lo khel tawh chuan hetah hian number 18 Lalchhuana a awm a umm chuan Lalchhuana aw free kick a pe dawn a pe dawn a Robert a Batpuia aw Opian hei naim naim a tia. Robert a ani pawh khu fit lutuk thin kha ania fit lutuk thei tawh bik lo a ni hei umm lal chhuan an nia a bag a shooting nei a phun chawng veteran hi an in block tha thei hle mai a. Aw Robert a Batpuia ah le Zion Lalramlua engte a tih dawn aw Chan Marius tlangval ani khu tarmit a buah chhuana chhuana pawh a la ah chhuan kung fu a la thei hle mai Mizoram University team a lo feh chhuak tawh Mizoram tan pawh a lo feh chhuak tawh kha ania chuan Tluangtea umm aw Zion a Zion a tan la tha ropui aw a pe thelh umm tihian a chuan an ball rawn la leh a tihian XGSC e XGSC leh enge hming te te ho hruai enge hming te zawk hi ni aw hriat hran a har tawh tlat a inzuah dan atang sawn Lalhruai a ni tih hriat a. Inkhel dawn mi hruai eng engtik ah elo ho kha mi el chaw te ho nen khan mi eh el chaw te an chak lo ram buangpui te ho kan nice eh hei buangpui ah a ke ve lam kan dang thlawt lo an ti ngai ve tlat ngai ve tlat engtin maw penalty ah. Penalty chak kha pawimawh. Kha kha phone phone tu phone nge. He lampang pawh fans an tha hlem khawp mai a thi awr awi loh aw thi awr awi loh mah nuna when do mi kan ti leh dawn a ni hei hetah hian phai atangin JMV futsal tournament khel tur hian rawn haw vang vang a ni Manali Manali atangin Ramlian nen an a ho lutuk aw four two in tikhan an hneh zo an hneh han ti la aw an lead chiah a ni tunah khan le Ramlian an lo comment ve nghal ang tunah hian a insiam chhungin Ka la tang tak tak dawn e. Aw la rawh. Enge e Rangva mual an lo Phunchawng veteran crew umm thian ho four four tuin an lead mek a ni thian ho thian ho khu chuan Maruia lampang an nia Zion leh team te aw Master a Master a Freddy a pe a Freddy an a khalh phei a. Zion pawh hah ding khawp mai hu. Lalnuni ki parang Lalnuni a rawn kal loh dawn. Counter counter Bad boy Bad boy kha rawn best boy aw Goal ngahna rawn thun dat mai master ah mah hei inhliam nghal a ku. Van pawi ve. Ka ti nge aw inhliam leh thin. Zion a. Zion a killer pass tha lutuk te. Tih kha pawimawh. Start leh chiah a 5-2 pet goal tu Lalchhuana inhliam a an phak nghal a. Mami Joshua. Te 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 lo lok mai te. Ai ha ha. Oh hei. Lu comment ro. Ole. Uzai o na e ka soi sual. Aw Bible khu khu Zion a nih khu Zion a Number 8 Number 8 Zion 9 in changa aw pe dawn em goal shoot dawn em a pe leh ri aw a rawn let pui leh a umm sirah a pe leh a pe let leh a a pe aw a pe let leh a Zion tlan rawh Zion a u Zion a aw u Zion a. Rawh lo la rawh a fan na dawng kha chu good shot side throw Hello ram hlun lam atang khan rawn kal leh mai rawh. Tih vak ngaih nawm lo keini pawh Bethlehem lam atangin kan kal a mahse ram hlun lam atang khan a zia zawk mai thei i awmna atang chuan Kha James a hman tep.